Awle, vawiin kum 2026 January ni 12 a ni a, nizan lam January ni 11. An sawi dan chuanin zan lam inkhawm ban, Sunday zan inkhawm ban darkual leh mi 20 tha vel zan lamah Tuna kan awmna hi tuibual helai doctor te awmna maw a hmunah kan han kal a hei a bawm darh vek a ni jack fighter paung zanga bawm vawi hnih a rualin an thlak e an ti a sawlai kawt lamah sawnin tuibual uka tha V C P an awm a anni pawh an in kawm char lam a chhe vek a mahse an khum lam kha a him hlauh a ni Pathian zarah vanduai vannei an ni a mihring hliam leh thi an awm lo amaherawh chu. An in awmna tur nei lo khawp chenna tur tlak loh khawpin an insaw ti khianin ih a chim ta ruih mai a then eng emaw zat chu. Chuanin hei concrete building a ni a ban te hi thing a ni miah lo a concrete a ni a a rap awm em em mai a tihianin a chhe vek mai a ni. Chuanin ih a chhung te pawh lak tlak awm lo khawpin a darh sarh a vawiin ni January ni 20 zing atangin. HPOCD a hual ngo ram ah sipai te leh ah minister wen kunga te ah sarthangkima te ih doctor remzau a te chuanin ah bualnel tluanga tluangtea maw sir tluangtea te nen kan han kal ho a chuanin ih police lam te pawhin min rawn tawiawm a chuan an khawtlang in min lo hmuak a min lo nghak a chuan. ah chhiat lam intawh khawm a ni a amaherawh chu ah vanduai van neih kan tih kha mihring nunna thi leh hliam tumah an awm lo a Pathian zarah tun hi kan awmna hi hei a hmun a nia rangva te hi ih a keh chhe vek mai a ni maw hei a sawr hneh lutuk a ni chuanin a bawm tlakna chu sawlai vel an ti a a bawm tlakna velah hian kan zu kal dawn a ni hei hi a puak darh rawn effect a ni ta heng tiang thing zawng zawng hi rangva zawng zawng hi sawlai a puakna velah sawn kan zu kal dawn kan zu kal ang aw. Awle hei hi a chhung lam a nia perek a awm a rawn fimkhur ro aw in rah tur kha en ro chuanin hei a chhip pawh a bawm chhe vek mai a ni e hei chu kal ngam chi pawh a ni tawh lo perek pawh a awm teuh thei hei nakinah hei hman tlak loh a ni tawh a a in bang pawh a chim mai ang tih a hlauhawm a bawm power thil a ni a a khi thup mai a a hnung lam pawh ni se. Awle hei bawm tlakna a ni hi bawm tlakna bawm tlakna a khuap khawp khawp mai lawng panga a ni a chuanin ah hei hi bawm tlakna a ni te hian an la eng loh avangin maw hei a la la chu ni se a la chhuk leh thei deuh a fit khat lai chu ka rawh kai ka ke ka rawlh leh theih ka ring hei khuar tha khawp mai a hnuai tak han chhuk phei la chuanin eh vel a ni ang a chuanin pawng zanga vawi thei a ni a bawm lian tak a ni a chuan hei helai te hi concrete a nia concrete ban a ni a bawm power hi a turu sipai pawh an awm lo a tual chhungah mipui sipai pawh an awm lo a ni chuanin helai hmun hi hmun ralmuang a ni a. Hmun ral muang tak a ni a military a council Burma sipai te hianin ah mipui te ah min lem te khual a ni ber mai an duh duh na lai an rawn pau a lucky draw ang deuh hianin an duh duh na lai hi an rawn ti tawp tawp mai a ni chuanin a rap awm a rap awm khawp mai a. Helai hi a bal ta hawk mai a hei tui zem a nia tui a awm teuh aniang a chhung hi hei a huh a huh vut a a huh vut a a keh chhe vek tui zem pawh hi chuanin khalai kha bawm tlakna a nia helai phei chu hek lui a ni hetah hianin bawm a tla a khuar deuh na laiah hian helaiah hianin hei. A hek pawp mai a ni a power a darh hi maw hei helai concrete ban phei chu hei bung hmawk mai turu lutuk a bung hmawk mai helai hi turu tha khawp mai a hei. Concrete ban ania bung hmawk mai a helai hi hei. Thir thir pawh a bung hmawk mai a ni mihring tan chuanin tuar theih zai zia pawh a ni lo ve. Awle hei a lehlam a ni a hei a thim hmuk mai a helai pawh hi chuanin helai pawh hi a chhung a nia a chhung kan lut zel a ni bawm hi maw bawm pahnih chauh a nia tawn bawm chu ni lo tak nan a mar lutuk sawlai in pawh saw chim ta vek mai a helai hi a perek a awm helai hi. Sawrkar damdawi in a ni a doctor ho awm khawm na a ni a tui bual a ni tui bual khua a ni a umm a darh hneh lutuk. Darh vek mai a ni a va han rapthlak em. Chuanin kang mai ang ania aw kang mai angin a sawr vek mai mawle hei puak keh darh hneh lutuk. Ah tunah hianin kan kal tawh dawn kan kal tawh dawn a saw lai kawt saw hei police in min kalpui a i hah tawh em hah lo e hah loh maw a den khawp mai hei. Khati kha kan rawn record theih ni se heti lam chu maw eh tikhan in lo thlir ve vek theih ka ring a hei concrete in hi a bung hmawk hmawk mai a tlu tawp tawp mai a ni a a mihring mihring tan chuanin tawrh theih chi a ni lo. Tihianin kan Burma sawrkar sipai chu mipui min bawm pawp pawp mai a ni maw mipui mi mipui an veng him a nia keini chu mipui a ram mipui te min bawm pawp pawp mai a chuanin January ni sawm pakhat kha election vawi hnih na a ni a tun election vawi khatna pawh Sunday a nia vawi hnihna. Election vawi hnihna January ni 11 a ni a, Sunday ni a ni a, tun election vawi thumna thleng awm dawn a, vawi thumna hi January ni 25 Sunday tho a ni. Kristian te aw kan Pathian ih biak ni Sunday ah pawh sawrkar laipui inthlanpui an buatsaih zel na chhan te hi Burma ah Kristian te kan zalen loh zia leh kan zalen a tul zia hnam inthliarna leh sakhua Kristian inthliarna a tam zia te hi mipui te hianin a hrechiang hle zel ila chuanin ih mipui sipai tanah te mipui tanah te ah tawngtaina kan lo neih thin te Pathian a chhang a hei thi leh hliam pawh an awm lo a lawm lawmawm lutuk a ni sawti lamah min ko a kan zu kal lawk dawn a ni. Hei tuibual vcp in chhe vek aaa pawisa ka chhar hei Burma pawisa chenga inchhilung lem awm ka hmang pha ve a hei Burma chenga a ni kan hma kan naupan lai Burma chenga ina a lei theih kha chu ih a hlu ve a ih sabuti maw mi man to te ila ei ve thei a ni engtin nge hei pawi e pawisa tam lutuk hei Burma umm Burma pawisa cheng sawm a nia hetah chenga aw khawiah mah a hman theih loh hei hi chenga eh cheng khat cheng khat. Hei hi cheng khat a ni Burma cheng khat. Saw tuibual damdawi in a nia ih doctor ho awm thin na a nia an bawm a chuanin hetah doctor Ramzaua chuanin aw aw aw. I Hei chhawtah pawh sawn chaw a chhe vek helai in pawh a chhia ka tiang kha nia. E rap awm khawp mai hei mihring mihring in a tur zoh zai chi a ni lo a turu lutuk tlat Pu Manga in pawh hi an kap fuh a hei. Chuanin an nupa chin an lo awm tiraw pu? Nangmahni chu in hliam lo tiraw? Hliam lo. A va han lawmawm tak hei Jack Fighter hnu hma ania. In kawt velah a tla nge? Aw khulai khuan. Khulaia puak darh saw hi a rawn tleh phei. Aw rawn tleh. E khei khei khei. Pu Manga te in Pu Manga hi tui buala Uka tha lal a ni VCP a ni. Chuanin awmna dang te in la nei em? Nei lo dangin. Aw hei an awmna an neih chhun maw a chhia a tunah hian awmna hi hei a chim thut ang tih te pawh a hlauhawm a ih jack fighter in a ih a rawn a hma a puak kha heti hian a rawn thawi a chumi mai mai a thli pawh an na hle mai hei. Thing pawh hian a ngam lo nasa mai a ni rangva pawh a pawp teuh mai a bawm them te a awm em a rawn lut em? Um lo bang bawm them aw thli power cho ni maw? A si ding aw le lung tla hi ti thia tia pi to khan a rawn aw khami puak lung puak ke rawn force aw tok hrawng a khin maw e um bawm hnathawh a va rap thak ve. Saw lai saw lai khum lam saw in nupui nge tu nge? Aw hi kan nupui em. Aw e. Kawr var hruk te kan nupui. Aw. I chiak a Kirte pa buan zam awm sa lo maw ka ti a ngai khip ka tun a thlak zau ai chu chu pan te Pathian khim him ta hi tuk palang kuai ta mi maw palang kuai ta sum lo chu tan tan tha tan tha hi kina thlang lam hi tham laka kan tau hi maw kan tau lai hi ha chu chu Helai zanin muttui lai vel chu ni tan tawh awm se tawh. Che i thi lo kan i tum chiah hi na zi kan i. Aw an la mu lo. Min kut vel si maw. Aw dar kual leh min 20 vel a rawn puak a. A rawn puin vawiin zang nge vawiin zang nge rawn thlak ang bawm. Vawi vawi hnih vawi khat a thlak i vawi hnih tiin a fe. Aw. Bawm pahnih sa Ina a kuar hem hem i maw. Kua um kina ke. E e e. A rualin pahnih a thlak awm. Aw. A va han rap thlak ve aw. Van duai van nei in nih hi turu. Pathian zara in la dam alawm le. Ram te that phei chuan ai tha te Pathian malsawm te in la dawng ang. Pathian tha em. Chuan naupang ho te in nei em nangmah ni? Nei pakhat chu Singapore ah feh ve upa bik. Chule dawttu hi chu A dawttu mipa hi na a umnak kan thei lo. Kan duh. Thil kha nizan lama thil thleng a nih angin ruahman lawk lutuk a awm thei lo a, tukin zingah ruahman chawpin tihian HPO a kan hruaitute te nen kan lo kal khawm a, ah Doctor Lalramzauva'n min zui thei a kan lawm khawp mai a, tin kan Defence Secretary hei Sir Thangkima'n min zui thei bawk a, Doctor Zau a lo ding lawk sela. Umm ani hi Hualngo ram Health Department bul tantu a ni a, mi pawimawh tak a ni a, Sir Thangkima lo ding se. Aw ani hi kan Defence Secretary a ni a. Pu Chala lo ding sela aw ani hi kan CEC member a ni. Tichuan John Tea lo ding leh sela aw ani hi Zofa Journal Hualngo ram ah kan media zawng zawng a min cover sak tu mi tlawm ngai a ni a ah a chungah hian kan lawm hle a kan tan mi tangkai tak a ni tih kha kan sawi duh a. Tichuanin Keimahni a kal zing atangin hre lo te pawh kan awm thei a, hetah Umang Kapa lo ding se, umm aw ani hi Tuibual Lalpa a ni a, chuan ih an nu te hian hming ka hre mai lo va, tunge ni kha? Niangpi lo ding se, aw anni nupa hi hei tuna kan hmuh ang hian an in hi nizan Bawm khanin a deng a, a chhungah hian an riak a ni a. Tichuanin Pathian venhimna an chang a, tihian engmah anmahni nunna em chan lovin an awm a. Heng laia chair thenkhat te pawh hi sawng a mite pawh saw a ke te a tliak rem rum a an in bang te a deng chhe vek mai a a pawi tak tak a ih an khawngaih thlak awm a S_A_C hetiang dictatorship hi kan do ber a chu a ni a dictatorship a zung chawp a pawh phawi a ah nuai ral hi H_P_O in a kan thil tum lian ber a ni a chung mite kut kan han tuar a a khawtlang mipui Thlabar leh mang anga an siam te, kan building asset min tihchhiat sak zawng zawng thei kan lawm lo khawp mai a, kan thin a rim hle a ni keini HPO chuan tih kha kan sawi duh a. Tichuan hei vawinia Tuibual khuanu khuapa te an lo hna tlang a, kan va thleng a ni a, a then an lo haw zo tawh a, tihian a awm awm nen han inkawm ho na te kan nei a eng pawh ni sela mihring lam tih theih hi chu a tlem khawp mai a vawiini thlenga min hum him a min veng him tu chu kan Pathian a ni tih a chiang a kan nunna hlu tak te min la zuah sak a kan building tha tak tak kan damdawi in te a chhia hi pawi kan tih rualin kan nunna te min venhim sak avangin Pathian hnenah pawh kan lawm hle a ni. Tichuan Tuibual khawtlang nu leh pa te in za vaiin kan tawrhpui cheu a. Atangin Pathianin thlamuan rawh se u tih kha. A muan cheu rawh se tih kha kan tawngtaina leh kan duhsakna a ni a. Tichuan, vawiinniah hei Pumang Kapa kan vcp in te tihchhiata a awm avangin heng te hi kan rawn kal dawnin kan hre lo va. Chutih rual erawh chuan tuarpuina sum tlem te han hlan kan duh ve a, chu chu khawngaihin lo ding sela Ih min rawn dawn sak sela ka kan lo ti hian kan hlan mai dawn nia ih aw e Pathianin awmpuiin thlamuan cheu rawh se aw tikhan tawngtaina ka hmang anga helaia kan program te chu ah kan duh tawk mai dawn nia i lo tawngtai ang u aw Lalpa kan Pathian min hmangaihtu. Hualngo ram ma a ram faten i hnenah kan thlen fo thin a, vawiini thlengin i humhimna leh i kaihhruaina kan chang a, vawiiniah pawh hian Lalpa enteh hei kan ram chhungah sual sipai ten tuibual damdawi in min bawm chhiat sak a ni a, kan rilru a na a, kan thla a bar a kan mang ang hle a ni. Chutih rual erawh chuan i hnena kan thlen hi a tawk kan ti a, vawinia he tuibual khua khawtlanga awm nu leh pa te, thalai te naupang te zawng zawng pawh an mang angin an thla bar ang tih kan ring tlat a ni. Chung an thla barna zawng zawng te chu nangin awmpuiin thlamuan la. Tichuan Lalpa an mang annaah Rinchhan tlak Pathianin i zia nangin lantir ang che. Vawinia bik takin hei he khawtlanga kan khawlal te Pu Mangkapa te chhungkua pawh mang ang thlabarin an awm a ni a. Keini chuan tihsak theih kan nei lo. Mahse Lalpa, nangmah a chhuak thlamuanna, khawvelin a pek ang thlamuanna ni lo khan han thlamuan leh teh ang che. An lungngaihna zawng zawngah An rilrua an tlak chham Lalpa an mang anna te, an natna zawng zawng te nangin tuam dam sak la, Krista Isua hmingin Lalpa vawiinniah hian an chhungkaw tan kan dil sak a, i tihdamna kan dil sak e. Lalpa kan tih theih tawk a tlem hle mai, nangin engkim an tul mamawha an taksa, an rilru, an thlarau Nangin tihdam sak la, an chak lohna zawng zawngah nangin chak tharna pe la, khawtlang hruaitu an nihna kawngah pawh ngaihtuahna leh finna pe ang che. Tichuan Lalpa he tuibual khawtlang te, bualte khawtlang te an mang ang zawnah pawh nangin awmpuiin thlamuan ang che. Chungte chu min hmangaih a min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hming kan dil a che. Amen. Aw tikhanin kan duh tawk mai ang. Kei chu hei ka dawng hei. Pathian in thlamuan A bi dan a bi dan a bi dan ka rawn hawn phah leh hlauh mai. Enge maw a in tul mamawh chak khan chu lo tang lo a pawi lo aw. Kan hawng tawh dawn a ni hawng lam kan hawng dawn lo a bualte lam kan kal dawn. Te tlang ah thla turin kan zu kal dawn a ni. Sual sipai nena kan indona ah vawiin hi ni 22 na a ni tawh a, November thla tir te atanga indo kha kan ni a, tichuan tlai ngen atanga sit chawng rawn thu leh tedim atanga rawn thu kha hei khuangli te sum hrang te leh hetah lente lam atang ten an lo kal bawk a, chu chu. Chumi boruakah chuan helai run kamah hian tunlai hian kan nawr bet deuh a. Chumi avang chuanin kan rin dan chuan helai tuibual bawma an rawn bawm chhan pawh hi kan aiung hluaina turin an rawn bawm niin kan ring a ni. Tichuan sual sipaite thil tum chu Surbung Airport rawn tin zawna Surbung rawn lak a Falam rawn chhut leh a, Tedim atanga Sichawng rawn thu leh a, helai atanga Surbung Airport a kha thlawhna duh tawka chhinpui leh control na tur atana rawn ti a, chutianga mipui min rawn awp luih leh chu an tum a ni a. Tun hun hi tanrual hun a ni a. Chuvang chuan ah ral te pawh group hrang hrang ten kan do tlang a ni tih laia kha a hmasain kan sawi duh a. Tun tuma he Nakapat Sit Singh kawl ina an tih a hi kan lo do letna ah hian nunna te pawh kan chan tam tawh a, hliam te pawh tam tak kan nei tawh a, kan sipai te an hah em em a. Kan sipai thei ni khatah chaw vawi khat chiah an ei thei a ni. Thlawhnain a rawn bawm a, a bawmna kawng a then sa kha sual sipai te an rawn kal a, chumi lo dan a chu a nia. A hma khan kan dinhmun an chhe viau tawh a, Melriat chiah maiin Surbung Airport kha an la rawn thleng lo kha a ni a. Tunah chuan kan dinhmun kan invawrh chho leh tawh, kan up leh hret hret tawh a. Chutih lai chuan he Hualngo ram hi CNA tih lohah chuan ral dona sipai thawk tam ber leh ral thuam leh a kaihhnawih thawk tam ber kan ni tih a kha vawinia Bualtea kan khawtlang hruaituten in lo hriat atan kan sawi lang duh a. Tichuan tun hi tanrual hun a ni a, he operation hi kan hneh lo a nih chuan mipui te pawh hi tuna Falam district a mipui te awm dan ang hi kan awm dan tur a ni. Kan. Chuvang chuan mahni ram leh hnam hum him turin Bualte khua a pavalai te, Bualte khua thalai rual te pawh full term sipaia in lo tang thei lo a nih pawhin Bualte khua reserve force angin a tul huna mahni khua veng hima a tul huna tuna ram leh hnam do do tur hian pa huaisen tak tak te, tlangval huaisen tak tak te in awm tih kan hria a, rawn pen chhuak ve turin kan ngen duh che u a ni. Chu chu In ti thei dawn a nih chuan hetah keimahni Hualngo ram camp, Zohmunpui camp-ah training englai pawhin kan pe thei a. Tichuanin uniform kan lo tumsak thei a, ei leh in mutbu tel tawpa riah luh a ni mai a. Chutiang tur chuan Pakhat in awm pawhin kan lawm a, panga in awm pawhin kan lawm a, sawm in awm pawhin engzah pawh awm ula, mahni ram humhim tura pen chhuah hun tanrual hun a ni tih kha pakhatnaah kan sawi duh a ni. Pahnihnaah chuan a a tha leh zung thaw leh a mihring anga kan feh chhuak thei lo a nih pawhin a hei hi bualte khua atangin a kan sawhthing thar Kan buh thar, kan thlai thar, kan anṭam thar, an thur rep te lua awm lo, lian lua awm lovin sipai kem lam ei leh bar tur te pawh a mahni theih ang ang, a tlem lua awm lo, tam lua awm lo va donation te pawh kha kan dawng thei reng a ni tih te kha kan sawi lang hmasa duh a ni. Tichuan, kan lo kal chhan zinga kan rawn target bera chu tuibual damdawi in an bawm avangin mipuite inthlabar tih kan hria a. He kan Hualngo rama kan mipuite sual sipai avanga inthlabarna hi ih pawi kan ti takzet a. Thinlung takin Keini pawh a tuartu kan nih rualin a khaw neitute in ni a, in tuarna hi a nasa a. Saw, Tuibual Lalpa in te chu bangte lo deng chhe nasa a, chung angah te in lo hnatlang a, theihtawpa in lo tan rualna kan khua in Lalpa hovin in khawtlang tan rualna fak awm kan ti a, lawmthu kan sawi duh bawk a ni. Hei hi Hualngo ram fate Kan tan rual dan tur chu a ni tih kha kan sawi lang leh duh bawk a. Tichuan, bomb a thlak avanga ral tlan te pawhin rilru ah a awm mai thei a. Hei lumte kan tih te hmun hrang hrangah hian thlawhna hian bomb a thlak thin a, bomb a thlak tawhna khuah chuan a thlak nawm tawh ngai lo tih lai te kha Kan sawi lang duh a, chuvang chuan eng em in ti tawh lo vanga han ral tlan buang bar leh eng emaw te kha lo vah leh thlai seng i lo nen nakum lama kan thlawh hma tur in buatsaih hun te a lo ni nen kan keini ram chu thlawh hma zawnga ei zawng te kan nih avangin khang kha a buaithlak dawn a, boruak thlir chung zela ral tlan phah em nan chuan hman loh a thang a tih lai kha thurawn Kan rawn pe duh cheu a, eng emaw ti thula ral tlan in duh a nih pawhin inthiar kalna leh eng emaw pawh thil harsa a ni a, chungah te chuan ah eng emaw harsatna in neih a nih chuan keini HPO chu ih kan ram fate humhalh a, tanpui a humhim tur hian kan inring reng a, chuvang chuan englai pawhin in harsatna in rawn thlen thei a, Kan pui theihna cheu a awm a nih chuan pui zel tur pawhin kan inring a ni tih lai te pawh kha kan sawi lang duh a. Chuvang chuan heng Hualngo ram leilung fate manganna thlaphanna ah hian HPO te chu kan mangang ve a, kan thla phang ve a, nangmahni nen inrualin kan tuarpui cheu a, chu chu Tih tawrhpuina cheu rawn hlan pahin, keini chu thlamuan theitu kan ni lo a, mihring ve mai kan ni a, Pathianin inchunga thlamuanna thlen rawh se tih kha kan thinlung taka duhsakna kan hlanna cheu leh kan tawngtaina a ni tih kha kan sawi theih tawk ni sela. Tichuanin hei kan hotu dangte an awm a, sawi duhte an neih leh an nin sawi sela, tin He lam atanga kan sawi zawhah nangni lam atangin in sawi ve dawn nia. Sir Thangkima hian sawi tur a nei mai thei a, i lo sawm ang. Ka nei chiam lo a. Ale, tunah Pu berin thlamuanna lampang kha chu a sawi a, thu dang daih ka rawn sawi ang eng helaiah hian school kha engtin nge in lo kai thin reng reng keini kan tlangdung hi a tlangpui thuin November atang khan Chawlh kan lo puang a, engtin nge in lo kai ve tih te kha hriat kan mamawh a. Chuan kum in kum tharah te hian engtin nge in kai leh zel dawn tih te kha a remchan leh min hrilh hria ula. Tin, thawh ho dan te kha kan zawng chho zel thei ang em? Ram boruak a lo zia chho zel a nih chuan tih kha zawhna kan inzawn ni se ka lawm e. Chuan kumin 2026 hi ni hnih ni thum vel chu an kal hman a, mahse hetiang boruak an nih tak hian. Aw Lalpa kan hmangaihtu hun kal tawh ang veng a min hum him a, Lalpa min ve hum himna an lawm a, heng emaw thu ka rawn sawi e. Tin Lalpa hei vawiinah helaia boruak harsa sum sipai te hnathawhna nizana an rawn kan ram leh kan hnam tana tul lo deuh maia an rawn min rawn bawmna an tha par a, helai tuipualah te bualteh te hei kan hruaitute HPO lam hruaitute te rawn kal a, tichuanin bualteh tur hi kan awm mek a, chuan Lalpa hei an tha bakna te nangin lo hnemna keini mihring in tih theih kan nei lo, hruaitute pawh leh se engmah tih theih kan nei lo, Lalpa nangin an tha bakna te an hlauhthawnna te an manganna te nangin rawn hnemna. Kan tawi awmin tun hnu kal zel turah pawh Lalpa nan awmpui tlat ang che. Tin Lalpa, kan buaina kan harsatna hi Lalpa nan min rawn hnem a, kan sual sipai te kuta awm tawh lova keimahni he lai ram leh mi leh sa te pum khata kan awm a, rilru hmun khat pu a kan awm a, inkut suih dial dial a kan lo awm theih lut turin Lalpa nan min rawn tanpuiin min awmpui tlat zel ang che. Tin. Kan doctor pa hi chu a. Pawihfai kan ting. Pawihfai pawihfai. TV trai TV trai. Hey. Woo hey hey hey. Rakap vual pawl umnak. Johan. Na hna chet va nang. Pawihfai. Hey. Hak pawl, hak pawl. Wow. Khoi ka se. Giờ vào đầu tiên là anh chạy. Ông la. Ông la. Đi du lên cắn lao lên.